Mitin hianin khum kan nei a, khum chu munna atan kan hmang thin a. Khuma kan mut chuanin kan muhil a, kan muthilh chuanin mumang kan nei thin bawk a. Mumang neih loh chang vawi tam tak kan nei a, mumang neih chang pawh vawi tam tak kan nei bawk a. A changin mumang mak tak tak mai kan nei a, a changin kan hlau a, a changin kan nui an ti za em em a, a changin hmanlai hunah te min kir tir vawng vawng a, hun lo kal tur thlangin min kawhhmuh thin a ni. Mumang hi chaw tak khuk a khukpui chiam chi a ni lo va, amaherawhchu hnualsuat ngawt chi lah a ni hek lo a. Hmakhawsang atangin kan pi leh pu ten mumang hi an lo buaipui fe tawh mai a, thuthlung hluiah ngei pawh khanin Josefa khanin Faro mumang kha a hrilhfiah thu kan hmu a ni. The Thought and Expression blog chuanin mumang kan man dan chi hrang hrang pakua hi an lo ziak kiau mai a, tawikim chang takin kan han sawifiah dawn a ni. Pakhatna chuanin mumanga ha a balin mumanga ha bal emaw ha keh emaw hi kan mang fo thinin a rinawm a, mithiamte sawi danin heng mang i neih chhan tam zawk chu eng helh emaw hlauh ruk emaw i neiin a ni. A nih loh vek pawhin i nunah thil eng emaw lian tham tak inthlak thleng a awm mek tihna a ni. Pahnihnaah chuan mumanga kan tlan theih loh khan mumanga theih tawp chhuah a tlan theih loh emaw tlan pawh a muang ruia inhriat chang kan nei fo thin a, hetiang mang kan neihna chhan tam zawk hi chu mahni inhmuh hniamna leh inrintawkna neih loh vanga mumang zir bik mite chuanin an sawi a ni. Pathumnaah chuan mumanga thlawh duai duai, mumanga han thlawh veng veng mai hi a nuam a ni tawh aw. Heng mumang hi lucid dreams tiin an sawi a, chumi awmzia chu i mumanga i thil man kha i mumang a ni tih i hria tihna a ni. I mumang a ni tih i hriat miau chuan i mumang kha i thuhnuai mai thin a ni. Palina chuan harh emaw i intih a i la harh si loh khan hetiang mumang hi mang kan tam awm e. False awakening tiin hriat lar a ni bawk a, harh chhelh tihna a ni ber awm e. Zing chhan harh dawnah hetiang mumang hi kan nei chawk thin a, umm hmachhawp huphurh zet i nei a, chu thil chu tha taka tling tlak i duh avangin hetiang mumang hi kan nei fo thin niin an sawi a ni. Pangana chuan exam a pass theih loh. Kum upa emaw naupang emaw pawh ni la hetiang mang neih chang hi i nei ve ngeiin a rinawm a. Puitling bikah chuanin hetiang mang kan neihna chhan tam zawk chu kan hnathawhna hmun, kan eizawnna hmuna thil tha lo lo thleng tura kan hriat vang kha a ni tlangpui a ni. Paruknaah chuan mumanga tlak vawn vawn ang kha. Tute pawh hianin mumanga han tlak vawn vawn chang hi kan nei thinin a rinawm a, thil nuam lah a ni a ni hauh lo leh nghal a. Mithiamte sawi danin nuna thil thleng mek thunun zawh loh hianin kan kan mang thin an ti a ni. Inthenna emaw hna a chet chhiatna emaw avangin he thil hi a thleng tlangpui a. A bik takin depression nei ho ah hianin he mumanga tlak vawn vawn hi ang hi mumang hi an nei nasa em em a ni depression nei na ho nei nasa ho hian. Pasarihna chuan mumanga saruak a lo awm. Vawi hnih khat emaw tal chu hetiang mumang hi kan mang vek tawhin a rinawm a ni. Mumang mah ni se saruakin kan awm a ni tih mumangah vek kan han inhriat chhuah hianin kan zak ngawih ngawih thin a. Mithiamte sawi danin hetiang kan manna chhan chu kan rilru emaw kan taksa emaw hliamna tak kan tuarin a ni an ti a ni. Chu kan thil tawn chu kan mumangah a lo lang chhuak thin niin an sawi a ni. Pariatna chuan mumanga miin min lo um dawr dawr ang kha. Rilru kamtu emaw mawlh tlattu i nei tih a chiang reng mai a, chu i harsatna chu huaisen takin hmachhawn thin tum ang che. Mithiam ten heng mumang hi a reh thei an ti ve tlat a ni. A tawp berna tan chuan mumanga lo zun dur dur kha maw? I mumanga i zun a chhuah em em a, ip thei tawh ngang lova i lo zun huau huau chuanin a takah pawh zun i lo cheh hem hem dawn tihna a ni mai ni. Umm.